Zanthim Zungzam Ziaktu PGS October tha engno ngil chu chhum chuan a ron hlia zau zau renga thlan mual chu a hnim deuh hlek tu awangin thli chuan hnim te chu a chem ri seng senga tluangpui thlan bula chuan ka thu renga adam laia kan inkom hlim na ber thon thu chu ka ngai tu a chuak le a engtika nge kan in hmu le angle kha thon thu kha ala top lawasin kala shil zo si lo chi a nang chu khoya emo mihring te chui chua phak lo na hmuna chuan thlamuang takin I chol to anga ma se ke chu hei zan ina I thlan bula ka ron thu le asin minlo hmu em ka va han ngai tak che em la om ve la thatur thli chu a tho heu heu renga ka ri ru chuan tluangpui ne na kan nun hlui te chu ka chui kir ta a ka unen MA kal chun zum turin aizol lama chuan kan chuk thlale ta a in lwa tur zongin kan buai ngala tui kwal veng monga chuan lwa tur kan mu hlau maya ril ru ha zwal pui chu akiam duak mai kan in lwa chu a tawngin chhong ni lai alani ve khanglanga kan han en chianga in hnuai jok ban phei chu lei silova in khaya om nual mai a chung lam la chu han hoi velila a ung khuk ti ila ka soi fia ber mai ome an lwa lo na a rei tu ani ti a shat hle a chunga bungra om te chu a bal hlom hle a thuthleng chunga puan in pha te la chu han thutila a khu chum thei rei thut ngam po ani lo kan thak sep sep ani mai BA kan kallaya kan in lwa te kha ka ngai rum mai kan ceiling a chuan ro tui far do nan bur chha hi a in khai thwa maya ba chu ni se kan in chung chu eng ngotin ka ring kan lu tir chuan bur che in khai atam jok chu kan han la thale ri a fura lo thlen huna chuan kan khai le vek angai mel khom mai kan in hnuaya chuan nu patwa khat le pitar pakhat an chenga pathum le ke ti lo chuan an thom ring thei khop mai bathroom kan in choma tuya thawak lo nen nuam lo takani tui zem te takte kan nei ve chuan tui dong hnem lo hle a tui re na ngai nen tui a ho khat si ka u hi tui ren thiam map lo mudon le tho ve le a in bual renga ni a tui ren nen awan buai thlang em bazar a nei wak lawa wangin me a che thei hle a rampam kor le ar tui hong hi kan bol hlo boma chuan atam bera thatira chungten poisa min ron thon ani lo chuan sa hi chu kan me ngai meu lo chu ta po ke chi chan ve ba kan lei ngam lo kan in lwa chu ti reute eti lo chuan in leng hi kan han nga thei khopa classmate te mai ni lo kan kholama kan chen le rwal te hi an ron leng zan tin china thingpui no kan in dai lo changin plate kan hmang mar china no pa ngai chang pha chu kan in chuang ve thei hle thingpui hi zan khata voi thum tal an in lo chuan an ho mai ngai lowa kan gas din mun hi an ngai to phak lo an ho re diak nuwa mun nok lu tuk mai chin te hi mang an thak takani chin zing ka han thawa me zial bung pan na le chinai lo let rum mai chin te hi zing tho mut fu lo chang phei chuan ka kham em mai chin kan lu ka bula chuan calendar pakhat hi a intar ve a chula chu sang ni som pathum dai mi ani le ngala sang hi som pa ko calendar ne na en rem thiam har thin hle a ma se tu na chuan phone a calendar en thei tu awangin calendar sang ni som pathum chu enga ma kan ti san lo kan rilu ti ha em chin tu le kan unaw in kara kan ti tam tu ber chu engtika nge kan ges hi azo ang ti le bu fai hi an ron thon don to angem le ti hi ani fowa thatop do na chuan poisa in dai lo nen hole dai hi chak om chin chu ina chuan zantin mai hian saju le chimtir hi an ron lut thina atira chuan nuam ka ti bazara thir thang ka lei chu ka kam china ok tur hi an om ve reng zela thangkam nuam ka ti zong takalo ni bok nen ma se thang an lo sha a an o chadu to lo china chuan an nin om du ngei mai chimtir rim chhelut tukle sajubu fai he lu tuk chu soilo an la e khum zui phei hi chu re thei an ti zwal kan kholama kan in chu eng te lwa ni lo ma se tuna kan in lwa ni na te khin chuan lazia om takani ve class kan han zuma hunte han kal de hnu chuan kan in lwa sudul dul thei chunga ya kan nei chove ta tiala pa ngai takin kan han lwa lum ve ta chu ania voi khat chu engineer hian ka chian pa mikian slap chunga in hlo tura mu fu hlau maya kan thok dun ta a
kong pui bul mai ani awangin kong kam maya chuan cement kan chok tura kong anula pakhat ron kal chuan kamital hle maya university a kan classmate an em awangin kalo mel rei man em mai le ngal labor cement chok lai ti lo chuan mi ron pan hnaya mi ron biani chumule maktak main ka hminga lo hritu a ka hmingin min ron ko ka oi lo lutuk chu kanui ta ringota class khata omna na chu ka tiril ru ta ringota na thoklai kan ni awangin min kalsan le tamaya chian pamiki an alo mu ve chu ni in a chiat lo kha try chi aron ki le ngal mai peka ani hi zong atui puya nula chhai vel hi anwam ti zong takani bok in ka ho a zana lo thlengin khanu mel khan karil ru alwa tareng maya a hming tal po khalo zo ve om hi ania ka ngai ngal top ti ila azuna ka wai ngal ani deuh top mi du hi ka samve shim an chiat lo deuh phei chuan ma se ka du na chu ada hlau thin hle thung ngai zong anga swang to ngal mai hi mi ka bem hlo thlin hnuwa po ka thei mai ngai lo bok monday a class kan han chan le a ama nge kha mule katuma a mel po ka she chiang mumal to lo na chungin min ron be masale te ni lo phei chuan ka shiat ka rin mya lo class chunga ka han zon nyal po in ani mel om ang ka she thei mya lo maya akal lo anyange ka tiril ruta a ma se break alo ni a class atanga ka chuak chia chu pona chuan mei che pahni hi an lo dinga kalpel mai ka han tuma an chiat lo dun em awangin ka han mel chiang dewa kamel ti asiatin a chelo zok chuan min lo bia a Stephen nimina khani chawim ka han mel chiang le dewa nangelo min lo belo lang chuan ka shimya lawang che ka han ti ringota kanchin lama chuan kan kal hawa a chiat lo te reng nen engwang te lek nge ni mi anel ngal em mai hi makkati en reng po a mi hau safa ti sha reng makkati ni kalpa chuan Stephen tlangpui kanya makiti em nang chuan min chilawa angkhop mai ke chuan college kan kallai changin ka she to che a awamak ve engtin nge min lo sha ta o literature club a kan in mang ve lom Johnson College Literature Club shwai tuini kha in magazine te kan lo mu thina ithu zia te po kalo chhar ve thina lom in magazine kha chu college dang magazine a in chhiar anwam thina ani tak chu a alom om hle mai nya kan editor te an cha a kan chwa chave thei phiana literature hi katuya thuziak mi te po hi kangai sang sin ke chu ka ti ve mai alom midang Ziaktu chu omse ke ni ang mai chuan kan chiak lawang ithiam lutuk aril theisia kangai sang lutuk chelom kina ga thon thu ziamin chhar sak vela kalautia englam pange a chharawa chak ve love story ania hetiang lam hi kanwam ti zong takania nia minla chhar tir ve don nia kanchin kan thlen chuan chandang te bula ka kalsan tari a makkati na potlem chuan akyam ta deu ma se engtin nge min lo shat chat thei bik le class a te hian a hmel shat thatak ang mai hian min bia a komanwam hle a adu zong soifu to laklo chuan tong hi ka chang ve mang to ngai lo ni tinin kan in mu a kan ti du zonga in an thei em awangin chian in kom ngei tak kan ni chhauzela ke university life po ani wang liao hian anwam hle ani ni khat chu class a hian tlangpui chu ron luta a chian te chuan an lo chi bai ngal sapa abeka sweet pek lian tak mai chu ala chhuaka a the dar kwal ta vak maya anau panchhat zia kha kala thei hil theilo a birthday ni ka ring ngal maya min shil ve lawa wangi ro chuan a sweet simpo chu lak sak ve lawin ka chwa san ta daya class atanga ka chhuak lai mu chuan min ron zui ngala kanchi na chuan min ron pha a kabul se ta chuan ron thuta a mi mel zeu pa hian ka birthday ni hian thil pek che ka du a chuan ni birthday ya thil min present ve ang ke chuan ni ithu lom enge birthday ni te chuan min shil ve tur che lom chocolate ka pe tur che nia shil che ka du lom ma se ka zak ve dewa ni tak chu ni le khoi ka gift don chu englam nge ni a minan birthday ni a gift min pek voi khat ka shiat na ani englavania ama ka soi ka thon thu zia khania kha abe ka chang chuan ron phor chhuaka
chiar ngal ka han tum chu lok tuna chuan la chiar su inai chiar don nia tuna chuan a za thlak I thu ve kalom ka chiar chak to hle mai a ke ngei pu in love story te chu chiar nuam ka TV a paper tam taka aron chil khoma khola chut print ania keinin kutzia ka kanda thatnen chuana in anglo deu tlang pui chu mi om thei tak chung kwa atanga lo chor chuak ania apa hi college sa lecturer ania anu hi high school zirtir to ani bok aizola in le lo nei an ni a ke ang thingtlang atanga local ve mai nel taka min kom thei hi anga isan om ka ti a alaka po in thashun na nei hau lovin ka du ka soi thei ani a mela chat lo em awangin mel shat anga em a star tu po tam takan om ti ka sia a ngai zong po alo nei ru reng mai thei ma se kan in kom changin ngai zong lam chu vei khat po kan la soi ri lo thung zan lama tlang pui thon thu Chhiartu chuan ka inbat sai ta a cha thahle a bulchan na a rei to a ma se a zia zo lok theilo thu te po chu min shil nge a thon thu bu hming la chu adang dai em maya a chang tu te po mishing an ni lo a chang tu pa tan zo te manga a chang tu no tan ui te adang dai ve shim zo te le ui te chu anin nei theilo shima ma se anin mangai tlat boxi thon thu lung chha thlak tak zong awahan ni chiang em ka chhiar zan chuan kanui kur renga ama phei chuan sha se min hongotin ka ring ali lamzong tak chuan a fak om ru riawa a spelling a uluka a grammar la a filfai si a chiar nuam tak chu ani ve thau mai chumi zan chuan mi ron kola atuka klasa a thon thu ze a comment enge motal nei turin min du a eng tak so yang imo angai dom don em lova a common lo ema chu ka fakna pakhatani Mizo tong ziak dan dik tak anga isan ziale a uluk zia chu ka fakna ni le anga chu bak chu soitur ka shelo thung atuka chuan class sa kan thuduna min lo zot ngala a thon thu chu kala chhuaka tha ka ti lai le azia uluk na te a idea te chu ka han fak ve luama adu ang tak chan na ka pelo nge ni kalamaron hoya englo nangma hian thon thu Chhiartu ri nei lo mo chhiari phalangem kangoi wangwanga kamita tak chuan min mel kara ti hian ka ngai to ta a ka ziak me kalom ti in ka changanga chuan ani ni na kan thon thu hi ka ziak zelanga ka chhiar sak thinanga anuam ngotin ka ring ka han mel zewa love story pakhat chu ka ziak kalom ala top lova mani chang deuh khan ka ziak chan chi a yes kalo chhiar ve phal chuan ala tlem lu tuka ka man changin ka ziak zeu rengot zela I du chuan ni tin episode khat zelin ka chhiar sakang che ka van lom ani chuan naktu ka changin o ole naktu ka kalo payang ka chhiar sak don chenia chumi zan chuan ani ka mu ni changa ka thinlunga lo om zong te chu ka ziak chop chuk chu ka angai nom thei tur ang berin achang tu pa chu siam te ani a achang tu nu chu kim ni thung atu ka chuan class break line country na chuan ka chhiar sakta a angai khatui lu tuk chuan athil ei lai po she changlawa ka zia chin ka chhiar zo che chuan a uilu tuk chu ziak thlem min ti ta em maya a chia te chu ka thlir renga alom om ka ti a uilu tuk mel la chu ke tan chuan mu nuam tak awahan ni em chutiang chuan zantin thon thu chu ka ziak zela break up yang in ka chhiar sak zia a thui deuh chang chuan nuama ti chin em a toy deuh chang chuan alom lo der vela test le exam kan nei chang chuan toy te bak ka ziak man ngai si lova mi chu a she thiam ve theilu tuk class kan kal that vak lo ni hian voi khat chu kan thian hova classroom ko ta kan online tlang pui te thian ho chuan kan inaron len an tum thomin ron shil thut maya kan in ka ngai to a an ni ho ron len na chi zia zang ani si lo thian pamike te ina kalu pui mai don nge engtin nge ni ang chuan lam han siam mai turla chu ka she si lo tlang pui chuan ka ba na wanin a scooty chuang tur chuan min try phei ta a ril ro wai du hle mai twangi I thian te hi an local ve do nim ni nangma chaw lo leng mai la ani chuan nia ka shalom in ina telu tuka kan le ni ring lawani kha anni chu an local ve don lo awahan makle zel em kan ina te thule a that vak lo thu te chu engtin nge mo alo shat le tak ni engtin nge sha ta twangi van mak tu nge shil chi a mania kan in chunga ka online parwa in min shilalom scooty lam hoin anui seka thil oi om deuh hi chu om male I mak ka ti
ani chuan scooty chuang turin min shila kan veng lampan chuan kan tlan chhota a in kan thlen chuan zing lama ka chwa don na ka mutbu ka lo thle thatla wawangin a felti ka hlo ve a kan in te lutuk le hlui lutuk to chu a han en kwal vela a han kal kwal vel pa chuan in chu sudeu dul dul mai boka ma ka wa han che em azuna chhuaka balroom lu atum kan in hnuai pitar lo oma awa han zia lo em tui ina du tui thiang hlim kalo da thata zo to si fridge kan nei box si lo dorami a han lei ringot ma ka wa han chele zel em khural theilang chuan khural chem chem mai kha ka du hle ani dora changa lo kir nu chuan kan hun phya chu ala a khum hnuai le thu thleng hnuai chu a han hol vela meizial bung le awap hlir mai a han hol chuak ngal panga ni zana mikian azuk zo lo cigarette bung la chu ala sei thasi twang pui hian ka meizulai a hmu ka phal ngai lawa me ka zu ti reng ala shilo meizial bung chu haron la chuaka ka hma a chuan a ron khai chowa hei tu zuk ngele lungni lo hmel takin mi han mel kalmaya kamel ngam reng reng lo kanui suka fiam thu ka tho lawanya nui zatna chi po ni lo ka chian pa zu kanya ni zana mi azu zo pe lawa ka oi mi lo izu ve chiang mai thuruk nei ka du lo nang po in nei su ang che thibru tak mai hian mi a han mel vela adu omdan kha tuna hian ka soi fe thiam lo chutia min ti ta ka chuan o nya twang te ka zu ve china lom ma se kha kha chu ka zuk na ni mi alawanya ka ti tak tak ngei tura bindu chang ka ngei mayang o ve ina changi ni ngei ngal turani I ngei lo vai chuan I chak lawang yes miss o boss ka ngei ngalang ka han nui tlon vela ani chuan mi po amel thadu to lawa alung oi lo der vel mel kha mu le ka wa han chak em khaminia chang kha na ni chu ka boss ani chana class a po boss ti lira ka kawanga ya ma se nuam ka ti ni ka boss chu amel cha em ema apiana nal em ema a fel em bok ma se ka bial nu alani tlat lo hian ka lo ma tikim theilo ka thon thu zia a chang tu nu le chang tu pa po an la in ngai zong lawa engtin nge ka in ngai zon ti rangle in nga zong ang main an khosa a an in koma an thuruk an in shila nula le tlangwal dangla ka thik na thin lungan pu a ma se chian angin an la in reng tho engti ka nge ka du em thu hi ka shilang tlai khat chu ania na ka thon thu zia tur ngai tu a ka thut reng lai hian kong khar chu tu emo hian aron kika ka wa hong chu twang pui alo ni reng mai anui sen sena ka bana wana min kai chuak taringot maya a scooty nen chuan new capital lam chu kan panta a eng tak chu min ti pui le don ni mo mun theng thanuam tak mai a hian kan dinga ni tlak don tu awangin asin no suk maya thlifim a tho heu bok awahan nuam em ni lam hoi chuan awadinga abana phara asam se moi tok tak mai chu thli chuan a chem leng seng senga nuam ti mel tak hian han ching siar siara awahan du om em kan din na thlang dewa chuan thu thleng do hi oma chuta chuan kan thu dun ta a ke chuan enge ni boss heta hian kan kala anuam chu katilutuk ma se man thak e kati a Stephen min kisro te thut chuan kawahan she thiam lawin mak kawahan ti tak em ma se kan omdun dan ka ngai to in ka du a min du bok ti ka she chiang hle thung ke chuan mak ti mel tak mai hian kamel ko ka engtin mo lal tluang pui iti maki a tuma ka kis ngai lo ka thiam bok hek lo I bosin min fobro ati chuan fob mai ro ati tak mel chan riau maya za zela zoite hian ka wa chuk kewa awa howe ti pa chuan chiang fashion hian min ron fob ta choi maya ruya nei nge mi tu emo in an lo bol zok niang le rui nei om melin lang si lo chu ba ka ani ang mi fel lu tuk zu chu soilo biar tak ngal po ala in chin lawani si a min fo zo chuan nunglama hoi ta ngal daya azak le nu ani ber mai ke chuan tunge bol chia I chiante emni nui kur pa hian ka han soya noilam mel chung hian zoi muang in ron in hera min du velawem ni ka du lutuk chia amit meng su ka en renga ain thlashung hle ani ti asha the aruk tak chuan kanuya za ema chuti rual chuan ka hlimna in atong sang hle bok ma se kalan chwa tir du mya lawa kanin nga zong theyangem aron ti le a kalangoi tareng
chan mai tan ka du lo che ka bial pa ni la ka du ani min du ve lo chuan chiang te vin soyang che chuan khatiang thil ka ti kha poi ka tilu tuk a khabia chuan zoi muang hian ka zuk doma ka fo vele ta ringota rei tok ka fo nu chuan boss ka du che ni mai lo ka mangai che ni ka ti ta a chutia ka chan nuwa a hlim mel tlu ka tha kha tu nu hian tu mela ma kala mule lo ka kokia chuan alu ron ngata ni ta tur lam kan hoya ka thon thu zia a chang tu nu le a chang tu pa nge mai kha tu na chuan an lo in ngai zong tak tak ta ni ta tur sen riai mai chuan amit chu adet le ser sera avun no chek mai chu adet eng set set mai boka awahan du om chung chuang em chutia kan in ngai zon nu chuan ka thon thu zia po tle min ka han her dang lama achang tu nu le achang tu pa anin ngai zong to a an mahun om dan tur ngai to in an zirla ya thatakin an ril ruan pe a anin mangai na zwal zela in kop om tak an lo in kop ani ber mai kanin ngai zon nu chuan ka thon thu zia chu kan china kan chhiar to ngai lawa class ban vele kan ina ka chhiar sak china achang tu nu in lak boss zia le boss in ti sia engma ni si lo zia tho ka zia lai ka han chhiar thlen chuan alung oi lo lutuk chu min mel thip em maya adu lo thu asoi zo a boss chuan akitne na thuwa pe anga a thon thuwa po boss chu thil ti thei tak ani turani ti a edit turin min han vau le a thon thuwa po thil ti thei ber ni adu tlatani tlai khat chu achang tu nu in achang tu pa chu ka fo tira a boss thuwa oi that em awangin ka han chhiar zo cha chuan alo soi sel ngala a me cha zo kina kismas a theilo kha chu khat ro aron ti chuak phong maya a thon thuwa a in zia dana lom iki sangai tlat a theilo ai adik lawani chu ka kismas a don lo che iki sangai hei me zial po abial nu wangin a ngei tu ania iki snge yangai aten nom lo ai ka ten lamani lo me chia in anti ma sangai lo kha min kismas ro hei kamai mi ching ania kha min kis ro amit chu ching le tak taka forem tak mai hian a moi chu aron da naya ka kis ngam bik teu lo ma se wa han du om em fo wong ka cha ka ma se ka zaksi mengte khoi imen line ka lo ki sangche aron meng khoi mo ti pa chuan min kwa beta min mangai thu asoya ke po in nget zokin ka han ko a anung zanga chuan ka kut ka da a duat takhian ka chul hlawa ka mangai thu ka shilve ta boka ka u in tlang pui ne na kan chung changa shat nu chuan mia odru ema chu elai le mut pa kan ti chang po in kan soi tamber ani chin nia tlang te chu a chelo ema adu omna chu te chwa thei chi rual ani lo ka phu lo em na chung hian van ne ka inti hle thung si kum kha chung chuan english department po kanin po tlang to hle hloma khoi khoya emotur kan nei chin na te chu anwam thei hle bai bok ke ang thing tlang thangwal tan chuan thil thar hlir an ni a ton sha le kala mu ngai lo te ka tongin ka mu a hlo khlak hle chin tuang te nen po kan in mangai na azwa zela kan thon thu po a phek atam to khop mai tlai khat chura asur na sa ema tuang te I kele ka o chu ina kan oma kan ceiling a boy che in khai pakhat chu aron tla bur maya tu yelo tam to lu tu kanyang a khaina a pe chu lo ni in chhuat lai a chuan a let tareng ringot maya a hu hnop mai boxi kan pathum chuan kan in mela kan in nui tut hlama awahan fu lo chin em chu chawani lo in hnuai lama tu e far thata tluk mai rang fashion in hnuai pani hliap ne na ron tlan chawa aron sana samai an khuma alo zuk far chuni in aron lut kan lo mel kar ringot maya ngatinge ni kan khum khu wifi kherangai lawania aron ti ta char mai man mo pheleng in chhuat chu ka han not soka tlang te chuan kapu kan bur do aron ta tha a tu elo tamsia abota ni kha kan ti pal lutuk ti pa hian alo nui kurkura in hnuai pa thin asa zwal sau film phurna hi in ka cham lutuka zana la muthun to in lui zela in munzia hi moi lo lutuk ka bo salung oilo e kapu ti lui po ani lo ro asur wang leo ani le ngal iti dan hi kan du big lo in hnuai pa
in nei tu te bula no chuak tur chewin kalo soyang ti le chho arwala ka boss chuan kan hlau lo idu le han soiro he in lo po hi lwa tur dang atam ring leng long hian a han ti zui ve ta mak maya ka u nen chuan kan nui char chara ka mit tu ta theial boss ipalu tuk kati chuan anui sen sena mi ava han ti hlim em khamit lai zet kha chu a mel enin le azia a khatianga ron tingam khamak kalati ma se thilpoi kati don nge lom omlam zok po ka shelaw thathar kan chuan kai chuan kan in nei tu te hne na changin thu kan dong tlat mai chuak turin min du a kan chwa mai angai dona ma se tluang te in an venga in lwa tur lo mu hlau maya tuna kan in lo ai hian a to deuh na chu a tha fe zoka a changkang zok bok alom omlama kangai ma se tluang puin awa wanga min no chuak ti ashatin nuam lawati ve angrenga ma se kan ma angaya min chan vea a in ngai miawa a in chhir hau lo thung in thar lwa tura kan in da lu so nu chuan angai te bokin zantin mai hian kan in thara chuan kan rile talui lui maya tuna phei chuan tluang pui chan ten min ron bel ve to bok nen kan in hlui ai khan alun zoka tluang puin a gitara ron da top boka zantin kan zai hova anuam theingot mai tluang pui chu zai ngai na mi takani a ka hla phwa te ka sak sak thina ani po in azai rem khoplek chu gitar po athiam ve a sapla phei chu sathiam takani kanin thar chu anuam em ema lo chhor tangkai tok la bolo chan pamikele chan pare mate tan po bial nuan nei ve chan na in ani ve tlat tluang pui chan te zinga mi an lo chai tu ve theya mi ti pui nuam ti tak ka boss tluang pui a omya wa nuam hi an han ti thei khopa ka boss ne na kan thon thu chu kala ziak zela tlaitin chiar dun thei to lo mai la kan in nai deuh to awangin tam tham deuh hlek ka zia nuwa chau ka chiar sakta thina kan thon thu ani awangin ani chuan ngai nom ati bang lawa kan in hluya kan in hnuai pa ati dan vel ka zia chu min chiar non tir sek zela hwai sen hi a in ti bang thei thlot lo kan MA kum khatna azo chuan Christmas salo thlenga in ngai tak chungin kan in tha a rin omna ne na kan in mangaya wangin ani laka chuan karin na ka ngata rin lel na hian kan kara omzia anei lo min mangai ti ka sia a kan kholama po kan thon thu chu ka zia zom zela zantin kan in bia a kan in ning ngai lo amak ka ti zok achang chuang ka phu lo lu tuk hi shi om ka ti china nuam lo ka ti le chin ma se min mangaya ni ti ka chiang si nupuya tan po nei tum ngotila thingtlang tlangwal ve mai chu achung ten min du ka ring ngai lawa ngai tua po ka ngai tua ngam lo ani chuan min nei chu in pe renganga min hnol hau lawang ti ka sia ma se chung kwa chom zo kopa sum le pai tho chwana thatak ka nei photangai ti ero a hai lawang chutiang tur chuan tai mataka ka tho angaya le khazir ko nga po ka chanangaya ni ti ka sia engtiknia emu chuan kanupuera ni venge yanga in khata kan omdu nanga kan khwa a ka hosan angai to lawanga fate nein khum khata kan mudun to bokang ka wa han chak to tak em kumthar lo ni chuan aizol lama kan chukhlale ta a kan thentlaya chuan tluang pui po an ron leng ngala phone min shil nya lo asam ti kir chu aron chuang na samaya sia omang po in kalang du mya lawa a in me zia chu ka murenga ka ngai to chiani ro chuan ka thik lek lek tikir kher lo sela chatur hi anya kalau tiril ru neu newa chumi tlai chuan in lak zei chwa in ka u chuan ruma kan pahni chawin min om tira kalau ngai to viawaniang ka kwa vong vonga ma se ani boina ber chu asam ti kir fakna ala dong mya lawa ka faktu thak lawani ani chuan lung oi lo mel tak nau pangchia tak chung hian kasam hi kein me lawem ni aron ti chuak lol maya me ma ani kadu mya lo star tui nei hnem sia min kalsan na man ra mai chau hi alani angti ka hlaw chutia ka soi zo chuan in thashung tak hian anu in ka in pe zong takani ringa min ti kir sakani hi naktu ka kalo potmam le dayang ati taringota ka khuma chuan kan thuduna kan khwa a ka om chunga ka thon thu zia te chu ka chhar sakle ta a angai nom ti alabang theilo ka kokia chuan alu chu angata aching dia renga khamitlai kha ka kokia alu anga nun ber anita ani pangai takin class kan la a
department zin chhuah ni alo thlen dawn hnai chuan tlai khat chu tlangpui chu aron kala ka thon thu zial te chu ka chil khawma alo tam tham tu em mai le ngala kan be ka chuan kan aka new capital lama chuan kan kal dun le ta a ani chuan he hmun hi kan in hmangai na bul chan na ani a vo in hian kan bul chan na hmuna hian kan thon thu hi awa in chia rang hniang ti in phur mel tak hian aron soya ti chuan kan chiar ta a abul chan na achanga kazia top chin thleng chuan kan lo nun dan le kan in kar thon thu ani awangin angai nom dan adang dai hle a kan va han limpui tak em ka chiar zo chuan kan in hmu chan tira kan om dan te kha kan soi chhuaka fiam thu nen hlim takin kan in koma hlim mel taka anu sen sen lai chuan ka kwa maya a in jin lo lai chu in du tho takin ka fop ta vong vonga khamitlaya ka fo kha kan in ngai zon tira ta ka fo rei ber chumani a hmui no le lum ther ther mai ka fo nu nun ber na tur ani ti lo sha ila chuan kha aya re kha kalo fop tur hi ani a khwa ra thi ka twar thiam hlol lo kanat na hi soi fia thiam ti reng po ni ila engdam doi ma in min en koldam thein ka ring lo tu in nge mangai ber chana wanga thin lungna chu nem thei te lu lang ni thi na wang le ngal chu mai ani lo thi dan pa ngai ani si lo ka wa han ngai tak em thi na chau lo chuan min chen su se kan ti kha ania min chen thei tu om chun chu thi na ngei hi alo ni si a tor thiam awa har te lul em ka mangai ima mo huna ka om si lo imang ang au thom khatum manan shilavem ni chanpui tu ngai em a I thin lunga room tur hi ka ngai to a ka wa han lai na tak chi em kum khat liam ta a bus driver zela an khung tak chu engtin nge na taka ka siam zo a ka ti hlum theyang ti in zantin mai hian kamut muna ro man na ka siam fowa karil ru alian berani ka mangai nu na la a kanun hi ti chhia a na taka ator nuwa thi cha ngoi ngoya anun man tir chu ka du thu samani chu thlan mwala chuan boruak avot to hle maya vot hle etilo chuan ka sa upa ka mitwe far le zung zung chin zan thim hian katan natna min thlena she om ti takin ka mangai tuang pui anzal na muna chuan min shwai thleng fowani hi ka chan ten min hnim ngai na an shilawa keima chawa ka du awangin ka inthiar filim zela zirna lam reng reng ka ngai sak theilo bus driver ka mu ma chuan aizol ka chwa san lawang ti in thu ka lo tiam to a ka lo ngak char char don ani ti in om ngai na ka she thei thlot lo ka mangai min ngai da mangche hetianga om tur hian min du lawang ti ka shalom ma se itor na nan zia ka han ngai to a hian ka thin lunga dam thei tlat lawani ma ka sial wange ni ta ang mi te chuan mi masial takani ti in min lo soipo ni se ka thil tum hi ka ban san lawang nang chawina lawa keipo kana asin khongain engtin nge ka omanga engtin nge kanun zel theyang ni awa han na ti ring em tha engrui mai chu chhum chuan a hlia zauta a thli chu aron thori le seng seng china ka mangai ne na kan mun hlui chu ka chui kir le ta a department sin chwa dona chuan khosik luna in min tla work ta tlat maya zingkara chuan ka tho chhuak pe talawa classmate te chuan in nga khom na tur mun chu an thleng to hloma tuang pui po aphur hle na chu ka tel lawa kala she ve hle a ma se kal tura ka ti luya wangin akal ta a ni thum cham tura kal anni awangin ani po ka ngai ngutin karinga an thlen ve le min lo kol tur le ahun ola pianga min lo kol turin ka ti boka tlailama chuan a thlen ve le min ron bia a nuamati lo thu te min ron shil rama ke kalodam thavak lo bok nen ka du dan taka chuan kal lo ma se poi ka ti lo hle a kamamo hun lai tak ani nge azan khatna tu ka an kalna mun vel chu tlai lama chuan min ron shil le a nuama ti ve via wanyang a hlim mel khop mai hlim taka hun mang tur le min ron ngai twa lutuk lo turin ka shil ngal boka chumi zan chuan rei tak kan in bia a midang an mudre to nuwa phone call manga in biak reng chu nuama thi lawa wangin pona a chwa thu min shila pona wa chwa chuan tu ma veng thong lovin kan in be theita a ka ngai em awangin phone po chu da mai lo se ka ti a da ka phal mai lo nge pona a chwa nu rei lutuk lo kan in biak nu chuan tu emo tong ri chu ka she theya tuang pui chu aron bia ni ti ka she thei bok chutia aron biak nu rei lo te a chuan tuangin a phone a thlawani ti sha takhian a thom chak chaka
ka hello vak vak po in min chang thei to lo a hmui hup sak tu an omani ti chu tlang pui thoma chang chuan ka she theya thom chu a hlatial tiala hun rei lo te hnuwa chuan ka hello vak vak po in chang tu a om to lova a re ta vung vung maya phone ka off nu chuan ka ngai tha thei mya lo maya engtia ti chinge monyang le ti mai dan tur ka she lo chu karil ru in khap kwal vela dar kardon liam nu chuan tlang puin a chan te zinga amirin ber chu ka kolta a voithum vela ring nuwa alo la ve thei ta shama mutchuak o tak hian enge ni aron ti a ke chuan tlang pui ka biak lai min chang thei ta mya lo chu ka ngai that lo thu ka shilta a ani chuan tlang pui a om lo ti a shatin zong turin a chuak ta ngala tlang pui chu a kol pa azela pon ko zola chuan tlang pui phone chu lo let renga angai thalo chuan in chunga omte chu akai tho ta hloma tlang pui zong tur chuan an chuak ta a kin loka chuan ka phone ron rilal rala oh hello Stephen tlangi athi ti thu te chau chu aron soi thei enge omzia engtin mo han soi chale te ka phone ken lai chu khuma chang chuan ka thlau ri ta bur maya ka oi thei lo engma soi thei to lo khuma changin phone a tlangi thian nu thapri thum hom chu kala she pha ka do ta ni chu tlangi thilawang engwang ngotin mo ngati mo athilo hei hi kamu mang mai mai ani hi nakina ka har chua kanga tlangi chu kabula lo om mayang kamu mang ani hi kamu mang atak tak ani lo ti in ka in betamya mya maya enge ti turati lo turpo ka shelo kamu mang ni se ka wahan ti telul em dar khadrik dona kan in chung kil tin maya chuan ka vei kwal sek renga atak ni thein ka shelawa achang le ka vamu a kamu mang alo ni takin ka har chuak le thut mai thesin nakin loka chuan ka phone chu aron rile taral rala kan professor alo ni a Stephen apoi khop mai kan chanman talawani ani chu pong swala ni a pong swala ni zo a ngonga re hlumani bok sir thilom zia hi kawan che thiam lo em ani chungoi wangwanga thok a han hoka a soizom le ta a police kan kawa twal thattu po tun mai khan an man chwa kani kan zin na a min shwai tu bus driver rozi ka khalawnya apoi khop mai kada photange phone da zo chuan thil chu tak tak ani ti ka mufia ta a ka khuma chuan ka thutnuka kamit ka chinga tlangi ka mu to don lawa wangin kamita changin mitui ron luang chuak zung zunga ka upo in ke ma chang chuan min ron kola a thei anga tha chuan min ron nem ve tak ngiala mule malreng ka nei thei talo ka phone chu kan chau kalama chuan ka pai phei thwaya khuma chuan ka tluta hnoka tu emo hian ka taksa chu lo thing nok noka ka han menga tlang pui pa lo ni reng mai ka meng hlei thei lawa abula chuan tlang pui nu chuan lainat mel tak hian min lo mela ka mit beng chu ala fia hlei thei lo ka omna mun chu ka han har chian chuan hospital alo ni reng mai engtin nge ka om reng reng ka shetalo kamu manga ni ka ring lawa tlang pui po athinge ani ti chu ka she chiang hle ani ka men thei tak china po chuan ka mit tui chu la luan chhun zom zela mi khongai thak tak zong ka wahan ni chiang em ni thum chung dam doi ina ka omlai chuan mule mal reng reng ka lo nei lo hi alo ni a lo nei la chuan ka mangai mel khawoi khatal chu ka mule tur hi ania tuna chuan a thlan bula mitui far chunga lokir le tura au bak ti thei ka nei to si lo chutia ka mangai thlan bula ka thut reng lai chuan thli tho chu are dwa ka ro aron tlata seng senga ka be ka chang chuan tlang pui ne na kan thon thu ka chiar sak thin kha kala chhuaka a thlan chunga chuan ka da ta a ka mangai hei hi kan thon thu top na chu alo ni si tui devin mu hilang che mangcha o ti in tlang pui thlan chu tlo non le to ngai lo turin ka kal san ta a top ta e